Chỉ bây vết ule với in su hay kan pa nen kan ron lang do na ka video achang ten kan pa izun na kha min lo zot na se em a British Army ludan kami akal mang vela kha Facebook ka te okay ma te po nya nga kan pa te po anya nga ile helaya mi zo dang British Army chang mek te po kha zona dong se em min kan sia a kami a khanin he kan ke ma na ron soi kha achian lo kha ka hlau bok sia kan pa hi min khongai la min ti saksha me ro ke ma chuan in ka soi chiang thailo ka soi chiang in ka soi kim lo palang ti kha ka hlau sia chuan ani hianin I tuna atlang pui ang shat dan ol sam le khatyang shat kan shat tur om ang te kha minron soi zaw sak do na milo thlir sak don nyam. With thousands of full and part-time jobs available now, there's more than one way to be the best. Apply now. Search Army Jobs. Ole hei kan panen chuanin kan lo langa ani hianin chiang zokin min shel fia turangai la ke ma hanti to pa ya khanin ei min ti pui thei sham dona atop thleng khanin milo clear sak don ya oi Google hian tuna ka tiang hianin ilo mong kan British Army TMO an type top tai la tian engpo hi an type top tai la chuta chuan heta hen hem screen a hen lo lang ta join the army TMO British Army joining process TMO engpo kha aron langa heti ang hian chuan chuta chuan kan lut don ta ni heta hian recruiting process British Army official website ania tuna lo lang hi engkim thu tharte covid wang thu tharte chi sang kha anon post thin na le mi pui nena anin viak po na tume anin communicate na ber kha ania ma se boina chuan kan share thui lo nga a join dan kan share tu wangin how to join ti hanin kan kalanga chuan heng hi lo lang ta henga hian thil imamo chi sang share tu poimo le tangkai te tam tak oma enge I join thei ti te I join theiam ti te a process shrim aga lak dan kalmang shrim te le a fitness lampang lo in prepare dan lo in po cha dan te po kha engkim a thui zo ka chiar du tan chuanin a om ta heta hian ma se boina chuanin a kan join theiam ti khan enanga chuan hei hi lo lang ta ni chiar za du tan pe chuanin apply dan te apply hun te nationality engmi le rammi le sa enge apply thei ti vel te kha henga hian chiang takin in ziak vekta hei heng zong hi lut tur ta na poimo hria tur poimo te chu anon tlatlata point sari lai ama sabera kumza ta hian kumsom prokatang kumsom li pakwa ai ti top ta kan han en chiang le dewa nga hi chuta chuan hian alo lang ta sipai line soldier line le officer line hi ading lama mi hi lo ni ta chuanin kumsom paruk atangin sipaya hianin alu thei ta mi le sa tan chua kumsom pariat tlin ma chuan nu le pa te signature te an phal na lak ve te kha angai ve thina amaro chu kan soi du zok chu British Army Commonwealth tan hi chuanin kumsom pariat tlin
hi a fin thlak ale athila ol sambi ke me ma som paruklin ma chon Commonwealth phei chu an la chi alo in ka hria hei ding lama hian officer a lampang ta na kumza te aron lang le ta ma se officer hi chu Commonwealth tan kan apply thei lo hrim hrim a chu bangin hei chu kan soi thui lo mai nga ke ma an ram mi le sa te tan chawa lu the ni bangin akong hi a thui le zol bangin kan soi du lo nga reserve te pon nei an le zel ta army reserve ma chu anin territorial army TN ti thin kan ya ma se heng te po hi Commonwealth tan an hong lo wa Commonwealth tan apply thei ni lo bangin hei po hi kan soi lutuk lo mai nga cadet thleng te pon NCC kan ti ang chi te po an nei ve ka in chiar zau du ve hrim hrim ani chuanin henga hianin chiar tu tam tak oma ma se ka kumzat tan chuanin kan thriat tu poimo ta chu ani deuh me kum som pariat pela tang chuanin army a hena join thei ni kan let lenga adota poimo em pakhat nationality heta india dan hi chuanin British amo Irish amo Commonwealth citizen te tan khanin a join thei ta ni ei po hi a chiang le zolina en theya kan han en lenga heta hianin nationality le Commonwealth chungchanga chanchin tharte che sang anon chuana le engkim mi pui ta na chiar thei tura an ron da na nia heta po hian hei Commonwealth application update a in tia heta hian Commonwealth ta na deal tur tan te deal mek tan te poning chu tuna chon an khar ria Commonwealth hi covid wang te ponianga le anin dai lo an du tok an mu wang te ponianga tuna chuanin application hi an khar ria Commonwealth tan chuan anakin zela an la le an la le lo to ngai lo ang ti na lam ni loin tuna re chuanin anin dai lo wang te le an du zat an mu to wangin an Commonwealth tan chuan khar ria ni tuna chuan Commonwealth tan thil poi mo le pakhat tu nayan ti thar chu hemi sickle cell trait hi ania Commonwealth tan hianin hemi sickle cell trait hi enge ani che ke phei chon ka hrabi ro kan lu lai na om to ala om ve lo wangin hemi test te hi kaltlang le angai ve le thin ta heng te po hi Commonwealth tan bi ka anon ti thar ania hemi sickle cell lampang hre chiang du in hre chian du chuanin hata hanin in han click anga document na in download anga chumia chuanin engkim kha ron lang don ta enge a symptoms ti te engtia lawin pu cha tu nge nein ka in CM ti velte aning chu khang kha awom vekta in chiar za tu phei ni chun atang kai lu tuka tin Commonwealth tam sim sim po hei a inzia dan chuan tu da inzia dan ni china ka soyang deuh khan apply me an la process zo si lo in no tong kha tam em a chumi wang chuan tu na chuan in Commonwealth man kum thum kalta apply to te po kha an la boi pui me ka ni wang khanin tu na hianin an nei sa hi boi pui fel phat an du wang te po ni arin oma chu wangin an khar na chan chu ta po hianin aron zia ka eta hianin guide te po om le ta Commonwealth ta na lu dan te engkim in po cha dan te po kha document fel fai tak le tha tak hi magazine ang dei chiar tur adu tan chuanin chiar tur om ve le ta ni ei a chiang em hemi han engkim indu chu a hriat theinga UK inom sa em UK chuk photanga em ti te enghang visa hange ngai ti te visa deal dan tele tu naya online apply dan zong zong te pokha chiang le zolin ta hianin a fee zong zong te nen khanin iron in ziak ta da tui po thui em hemi tum tak tak dan chuanin hemi hi apoi mo chiar chua engkim ron kalma in research lo ka engkim in zir chian pot hi atang ka ya chan chu ram la te lo ni poisa tam tak sen ngai te ron kal ngai te ni wangin engkim shelok le engkim hre chiang lo ka thei ang hre lok ron kal hi a fin thlang bera
hemi document te pawh hi indu ni chuanin a link te pawh hi a awm ve zela chuan heng ho hi British te Irish te kan soi tawng kan khau khanin an join thei ta heta hian visa deal dan te visa engchen nge anun ti vel te pawh kha ta hen chek takin a inziak a kan luh nuwa visa exemption kan nei dan te tiang zong pawh kha inziak a tin nupui fanau nei to te pasal fanau te pawh nin chu nei to te tana ai a luh dat te le kan chung te kan nupui fanau te kan hruai thlak thei dan tur te pawh kha ta hianin fel takin a inziak le a English language test ti vel te test ne ka pek ve te angai ve le a in nupui te khan chuan ta hen pawh moi mem chu nupui fanei lo tan chuanin nupui chawani chuanin in lo kha kum khata pound sing khat sang ren zaruk chin tal ani tur ani ti hi a inziak a hemi hi training lai chuanin in lo phalo hret mai theya ma se training zo te chuanin lo te lo punga lo sipai lo pangai te in lo chuan hei ai tam chu in lo don shim ta kum khata chu wangin nupui fanei lawa nupui nei te kha chu hruai thlak kha chu a har sa don chung lo ta hemi visa in nupui visa spouse visa nei na na tangkai nge kha pakhat ani wangin hemi hi hriat chena a poimo nupui fanau emo pasal fanau nei ta tan po tian in huang hi anin fa pakhat nei chuan nupui emo pasal emo fa le fa pakhat hruai thlak don chuan kum khata pound sing ni sang ni zali angai le ta chu tiang zelin pahnih nei chuan sing ni sang li zariat pathum nei chuan sing ni sang sari ti te le ka enje ka tin a hnuai hianin a visa fee zong te pawh khata hianin a enje ka nakina in lu nuwa tiang hi ka hre ngai lo re nge ti a lut to sia boile te an om lo nan in lu ma le an apply ma pawh khanin an ziak lok ta vek ta ni chuan kan let lenga chuan kan le ta tuna health and fitness lampang hi han en chiang le tai la heta pawh hianin thil chi hrang chiar thei turin a awma enge fitness lama engtiangin nge an test ti te assessment nia invo in tlar nia in test dan tur te hma lo in puah cha lok dan tur te le in BMI in san zong le in ri zong a in milem ti te an en dan te BMI an check dan te le army shim an fitness lampang tui tan po chiar tu tam tak oma til poimo le til tangkai tak oma enga hianin tuna ka tiang hianin alu le theya tikanin in chiar zau du ani chuan chi hrang engtin enge rit choi eng nge tlan ti vel ta pawh chiar tur om le vek tan adota medical hi mitam tak tlak na thin ani hetla aizol mizoram atanga ron kal te pawh medical a ron tla hi anum vele nol me a ron tla timaila medical a ron tling lo hi an vele me zeu ta heng hi chiar chian tha heng zong hi tlak theina condition etiang dat na nei emo benvon kherlo po na nei etiang lampang in omani chuanin in check chian pota tha chan chu ron kal nuwa heng ni lo nei ani ti in hriat kha a boi thlak thina ron thlen thui to pe chuanin poya sum tam tak lo sen to pe chuanin a ui om du em a heng hi thei tram chuan chiang taka chiara tam tak pe chu mi hrisel pa ngai tan chuanin an nei me lo tur ania thil lo om em ani lo a ril lampang te thleng khanin
skin te ri lampang thleng khan in ain ziak vek ta ma se mi sel thapa ngai tan chuan in thil lo om le thil lian tham chu engma a om lem chuang lova ma se a te thei anga in lo in prepare a lo in chi a zau kha a tha a en ti bel thleng kha in ziak ani adota education hi mi tam takina min zo na sat em pakhat ania sipai line ah hian kan kal theina sipai line officer chu soilo talo lo tai la sipai line ah hianin tam taka sipai na tam taka hi chuanin qualification ngai lem lo te po na tam ta ni qualification ngai lo kha tama ma se role chu sang sipai a pokhan na chu sang om ve kha na te kha technical te technical vak lo te po om ta ma se technical de ani chuanin education na khanin Paul som chin pass GCSE an ti he na chuan class 10 HSLC pass chin tan te enge technical test te kha pek ve ngai ta ni heng zong hi role sang ani a tam ma voi khata pe chuanin en vaccine pe chu ni lawa khami role a zir khanin education qualification kha in thak ve zel ta ni chuwangin apung pui ang chuan soi thei ani hri lo ni in criminal conviction ti te police case lo nei to te tan te he na in ji ka heng hi chu mizo ron chuk thla te chuan kan nei ngai lo hrim hrim a tin chui le thei po hi ani chia ngai thin lo heng ho chu an ram mi le sa te na an en tur tlang pui ta na an da thin ni bangin heng hi chu boina kan nei lo tur ka ngai a mizo ron chuk tum te hi chuan chuan a top bera hianin hei po hi mizo tam tak chuan a boina kan nei lo tur ani a ta tu le beng ver mid ver mui ver thlengin aning chu khanin dan te an phal lo chin te po kha in ziak le ta ta khan in losin tuna he atang lai to ta tu nei te an tho ta khang kha an chan ma in an nei lawa an chan nuwa an chut ti na mi nge an ne ma thuna salo kha chu an lut thei tho ti na mi hei role oma rule om ta rule khat ni tum dan pali lai te oma mai in mai taka ta tu nei an ten nei khan phal lo ta le mi poi soi thei thil sim kha ta tu chudan phal lo bok ta mi in noi che na lampang chi ang te le drugs lampang thil kha engman phal lo ta kut ban thil rang na sal tu khan phal lo le bok ta chuanin lua te maya te pokang soi dong khan an phal lo le bok ta chuanin mit ver beng ver ti vela te po en maya te po i mail mang pot soya pichevek thei i passport photo ne na adang lam lutuk thei ko pa ver inai kha chon kha an phal lo le bok ta chu song chon yan phal zau ang reng viau zo ka British Army ai chuanin khang zong kha pasari te poimo zol pasari te chu anita hengo hi tui ve tan te po sataka chiare poimo a mi le til har sa ni lo he nga po hianin zona adang nei le po hian heta hianin chat mangin abiak thei ni an ma ni advisor te po kha har sa lo te in ti khan tuma waza tu dangai che angai chong lo ti khan bo biak top tur khan ta chuanin atira khan hei kanom le ta application start dan point til har sa lo tak mai nia eta hianin atira kan lu na khanin start your application ti hianin kan kal ta nga tam tak chuanin kan la in register lo nga ma se ol sam te ma ni in register ve ta khang ai ta hen kan in register ti kan me ta nga kum som pret over kan ni chon kha kan manga hemi form hi all something in a har salo me hemi form hi an en tai la hemi form po hi title te ming gender
date of birth email address ti vel mai ba kha submit tu rom lo thil har sa ni lo chu wangin mani na ti thei vek ani a khat khang zong kha abul tan dan chu tu na ri chon ani mai lom khop mai i lo en tu te in chan te shive du ang in chat kha chu in lo share ranga in lo en ti ranga itam takin o Facebook ka tipo min lo zo ta in pa lu dan chan ching te tu na alu theyem an hongem ti ve kha zona ka kan zong na se em mat kan chang ke ma pon o ka zo ta ka chang a ka theng ang chang kan pa tipo hian le nge ta mi zo dang chang tipo hianin an chang ve na sa chin thawa tu na mi hianin enge alo hlok pui I alo engtinge kan tiang alo ol samjok nan shat lo ol samjok nan khanin he kan pa in min han ti puya chunga pok lom ma I British Army mizo Facebook page o chuanin British Army mizo Facebook page a khan omboka khata khanin adu tan chuanin alo en thei bok zona on du zona kha en theya ma ro chu an boy ve hlum lut tu ka an mani hi a chen tu zin chuak te le mani na a boy tak tak an ya duang ang ten an chang zung zung theilawa khamia pokanin in lo shat lok kha I kan dua kan han soita shim ani milo thlir sak tu te in zawai chunga ilom thu kan ron soya kan soita kang khan in shan te le chung te shedu ang tur in shat kha chu milo share sak don nia ole khami zong kha tu na tan chuan ni ri sela I zona neite shabel du neite kan omani chuan comments na ma khanin in lo da anga a shan pa in zona te kha lo chan kan lo tum le don nia kan lo me